Jim chu an thren oma setanik pakhat jing tong trying khom wangin phak chu a phiana hara ati dam pa ngain a diary chu a ziak tran le anu lo lang ve ngalin ni lenga muti tum lo chuan tho a hun to ti in ron kai tho atum ve mek bok an thren oma setanik tong try chu anu chuan bengkhon du su a ani so ti in a fapa chu a hrila Jim chuan an thren oma setanik nu chu iwa piang thar thave a Christian jok po jing tong trying khom kan kal lo hi inin omlutuk amut theih le nem ti in tong kam deng khong tak chuan awa hawa setanik nu ero apiang thar thapok aniang chu engtin ma Jim chu aron changlet lem lo Jim hi high school zirlai ni in basketball thiam le mahun eng tak nei ani Jim hi an thian tha tak tak pathum aneya Pedro Mickey le neutron te an ni rol thar dang ang bokin nun chu nuam an ti in rol thar hok lak ve tak tak an ni hlom thian hawa chu awa thil a thak tak tak ti chang la an nga thil a thak tak tak ti chang nei ma se a poina em om hran lo rol thar le tlang walin kar mei thai rai rual vel ni hun lai nun hi chu a hlim om ve ani Jim le a thian te po an bang big lo school banga hanin ti hlim vel chu nuam an ti ber ani nikhat chu an thian hoin CF an nim miala an taksa a chakin an la fit zak zak boka nuam po an ti hle rui lo la tem chin ngai lo ti taka Pedro kai lu tuk chu luakin an omna hnuaya pa pakhat chu azu luak khum zuya chu pa chu thin rimin an thian ho chu man tumin a hrepa rol thar ril ruha na tur nei lo tan chuan hlim oma a chang zel an nun chu zalian le hlim takin an hmang ve hlom ani Jim te school basketball coach lo langin anaw te chu vo in kan match khel tur hi a phur oma in malam hunatan thei top chuwa thawang cheu New York khopuya high school oma a thaber kan ni turani ti in anaw te chu a fuih phur hloma Jim nen in pefalin a malam huna ani tumte azota Jim chuan engtiknia emaw chuan NBA pro player kalani ve nge yang ti in a changa an coach spon a theih na chu hria in thei top chuang che ti in a fuih ve ani matchu tran ania Jim Mickey le neutron an che tha hle an malam hun tur po talen an nei tha a chiang chho tran khop mai Pedro ero apum ruwa te dewa wangin a khel ve lem lowa a thiente in khel lai chuan an tumpui ho lokar su lo chekin sum sana le zungbun alo ru ve bok Pedro po rol thar ania atalen don turang chu a chiang chho war mai ani in khel thei ve lo ma se aruk ru zong in talen adong ani ve mai ani Jim te chuan ne na changin an coach po alom khop New York khopuya high school zinga basketball champion team an ni vai chuan an mabak a engin NBA player ni na kongpo akovio to thina ni American rol thar ho hian high school an ra hian basketball an achil le thina basketball team atela scholarship muwa college ra antum thina college atangin NBA player ni hi antum an tlang pui thin Jim le atrian te chu dora an coach spec turin an ein an ina an coach su lo langin dor ngak tu hne na chuan engzat man nge an ei ti in azota dor kai pa chuan dollar som thum ti in na lo chang coach chuan nei dai lowin asana chu aman aya pe katuma dor kai pa ero chuan poisa lo chu kan dong theilowa puwa ti in na lo changa coach chuan anaw te chu burger pakhat thau ei ru ka ti ni lawm ni nge in lo ei nge ka ti in akam khatlak Jim te thian hoin thil an ei lai chuan pona Pedro an sana zungpun le poisa aruk sakho kha lo langin an thin rim mel khop mai pona chuan in mo in Jim chuan boina in neem ni ti in an zota an khing pui zinga in la raja do ber chuan ka sana poisa le ka pu atanga kan in ro chun zungbun kha min pekir ro ti in achanga min pekir lo chuan ti in chemte a phor Jim chuan ani chua thempa in beng dai ram te ti pa in bol chuan a vom thuta anin sual ta nuai mai le Jim le a thian te chuan soi sa hepin an thian dang te an ma ni pui tura an lo kala wangin anin sa sengta ani zana chuan Jim le a thian te lo lang la in kai train an thu thap mai talen nei dang dai big Pedro chuan a talen don tipungin a thil ruk ho chu a shala
poisa achir ngau mai talen in ang hek lo le meizial zuwa an ti ti lai chuan hmeichhe pakhat daina lo kalin heroin addict ani nge daina chuan dollar som panga kamamo lutuk min pe ula in du ka ti puyang chau poisa min pek chuan in ta ka ni top mai ti in aron behloma neutron chuan miki khian anei ani khian hmeichhe puan hmor po ala dek lo pola sai tor ngot ai chuan dollar som panga sen chu adu don lutuk ti in alo ko muwa miki chuan nilo keite chu virgin kumhlun tur kania jim hian amamo in poisa anei zo kang ani hian zung thei to phot chu adu vek ti in fiam thu pa do chuan an ko muwa jim chu aron lem le ta jim meltra poisa min pela tlero lai nu panun mang in ngal mai in chirlo khopang ke experience pon na phu shim nung thadu ila chuan min hisap fo don ni ti in andora jim chuan drug addict lai kar hmeichhia le ngal chu alo ngai nep khop athil ei lai chu alua bunin an nui zui ngeka daina chu thin rim takin akal son ta ani jim chu a thempa bobby basketball team a atel pui thin basketball thiam tak thisen kan sarawanga khumbeta opropta chu kanin bobby po alo lawm khop jim chuan meiche thalak then khat mu in ka hruai chuak don che zanin chu a hriselo win chicks kaplem puyang che ti in a hruai chuak ka bobby hi kumni zet thisen kan sarwangin adam lo to a dam manglovin adam chung hun a chiara jim trian thaber ani nge an trian dun chuan stripper ma a an om taran mai an stripper la mi pangai tuna chok boi ngal thei khopa pian thiam le zei ani boxi jim chuan meiche saruak thalak aya moya om hleinem ti ni om takhian mu nuam at ti khop bobby ero asisel silo aril ru chuan thave kur ma se tar ang lawin ti thei anei to silo ti sachak na hu ti bak ti thei nei to lo chuan jim min hroi ho mai te ka dik don lo tlat ril ru in a thave kar sia ti in hroi ho turin ange na jim po chuan bobby tan chuan a hre om ringin a hroi ho ta ani jim chu anu nen lo langin anu chuan rol thar in ni ve to a patai ma tho tur na jong ve to ro ti in a fapa chu a hrila jim chuan poisa ka momo hleinem ka dil ngai hek lo che NBA player ka ni huna nuam sa takin kala da zo kang che ti in a changa anu chuan poisa wangor ani lowa New York khopuya hi chuan nangni ang tlangwar hretan ve tan chuan hun ol nga lutuk hi a thalo thil sual ti nan in hmang thin ti in a hrila jim chuan nu lungai su ifapa hian thil thalo engma ka ti don hleinem ti in anu pon a fapa chu a ringin a duat hle ani jim chu diary ziakin angai tuana akoma chuti lai chuan regi lo langin kan mingo rol thar chu iwa boy ve basketball khelang miang ti in aron soma regi nen chuan basketball khelin an hlim khop regi chu amingai na zong takani heng hun lai hian mingo ho hian mi hang ho hi an la musit viau maya a then pei chuan an kom du lo hrim ani jim ero chuan alo ngai na khop jim thian te lo langin a diary chu an muwa miki chuan ka chanchina ziak mil mai thaya sin ti in an chiara alo ziak nge mai jim diary chiara an nui hok khok lai chuan jim lo langin mimal thil chu in za sak tur ti in aron chu saka miki chuan khuwa kan chuan don local vero man mo in ti in asoma jim chuan a thian char thar ragi chu kalsanin a thian te azom veta ani tuipui bula kham kowa an thian ho chuan omin an ti tia miki chuan an thian pa bobby chu soi chuakin mithi ang mai ani to ti in a thian te bula asoya jim chuan ala thilo ka tiang khan voi khat ma soi to su ti in a hrila chuti lai chuan longa ron kala rol thar hok lak ti taka an mong lo hlimin an nui uar mai an ho ve khop mai zana chuan neutron le jim lo langin in pakhata hian lu an tuma kongka chu kikin meiche pakhat winki chuan lo hongin neutron nen chuan an in mu zawa winki chuan thian lo nein blinky aron chuk ve bok rol thar pani le tlei rol pani chungte mit mu phak lowa Sunday school an kalve thlap lo bok nen an ti tur chu achiang viau ani sa pho hi chuan nu panun te hi chu an in kot lai ku wa thevel mai to a rin ang nge in winki le neutron chu an bunghal top mai
blinky chuan gym chu heroin ti chin tur chuan an thlema gym chuan a hmeichhia zawk ma in chuti a thlem taka chuan ti chin ve mai po a hnil ran lo blinky la chuan inhar ko isoi zeu anga I khovel chu apart chuai mayang anom dana dang bi kania ti in an thlema gym la rol thar hok lak chu in khomna vela anu ina zil ngai lo aniang chu alo ti ve chin mia maya voi khatem chin a poi ti reng a hrelo the chuan blinky nen chuan in stratutin gym chuan nu pui nei ma hawin nu panun atem lok ta ani gym chu lo lang la in tuna chuan thu sompek zinga atam zok abo cheto a thian traber bobi aboral bok nen aril ru chu aboi tran khop a thian traber asuna damdoinom na apo to nen zoi zoi ina nun chu adanglam chhotiel tiela ri lo ngai ani tho thang to suman nei loin mi an suama ri lo chu an buai pui ber ani ta ani zan khat chu a rui dowa anu chuan anun danglam chaklutuk chu makti in azila gym chuan trong kampo lo hmangin anu chu atrong khuma anu chuan bengin eng itita nge hetinga I om mai le ti in azota gym chuan no pangfel takkani thina sin mole ti in achanga anu po ala beidong big lo afapa chu athat le mai thei aringani school lama chuan basketball practice in an buai khop an maloka an match khel tura chuan an in sorbing hle neutron arrow mani in thunun theimi ni in thatakin na practice a rihlo po a huna chuan a thla vele mai gym chu adam doi changna awang chuan a practice thalei theilo chuan lam siamin restroom apana a hnar kuwa a soile te an kot su lo lang thutin gym chu a in thuk ru man hlo an kot chuan damdoi ati thin ti lo hreru in gym chu poisa pe ka tuma in chemvai puya asomani an kot si lo ge ru rengin gym Fernando chu an khoi sak zewa gym ero alo sakhop an kot su nem sokin kot suan ka thiam lo min ngai dam ro rin ai lo easy lo dai mai khongai in midang thil su ti in ngai damadila gym chuan a poisa chu lak sakin anem chuak ta ani gym petrol le miki lo langin match poimo tak khel tur an nia andam doi khriat chen lo chu heroin an nei lo awangin an khriat chen lo chu rui an tuma now ti tlak na po an rui du vek to ang ti tur khopin rui lo an mamo to ani rui lo an mamo baka in ti chaknan ti in rui an tuma neutron lo langin miki chuan heng hi engdam doi nge ti in an zota neutron pon alo khrebik lo match poimo kan khel dona rui lo ram ula o ti in a thian te chu an hrila neutron hi mani in thunun thei tak ni in rui lo in a future ti boy a phal lo ani game tran ania gym le miki chu dol zorin an zora game an khel thei thak lo in ti chaknan damdoi an evea ma se an damdoi e chu mut chhuana lo ni in an che fu lo ngang mai game khel chung zong chuan an noi dun hle match a zawa an chak lo bok police lo langin damdoi thu hla a report dong in gym te in thlak na pindan an dap ma se engma an mulo an principal chuan an mani awanga an school an mual pawh awangin kar khat chung gym le miki chu a suspend thu a hril mak mai an basketball coach po chuan team a intil thei to lawang ti in alo trong ve bok gym la alakai phel phul khopa swifty team a chuan I thu ni lovin keima thu in ka bange school po ka cholsan ka local to lawang ti in a chuaka miki pon azoi ve ngal neutron arrow a fi ma wangin an hot chuak ve lo gym chu anu nen an ina lo langin anu chuan a zil le a an in hau thin rim chho anu chuan min bum reng mai chuara idam doi da te hi vitamin ti a dot vek min hril thina ni mo patel lovin har sa takin ka enkol che a engwanga he tianga umnge ini ti in a hrila gym la lo thin rimin anu chu a an khum ta si asi mai le anu chuan in siam tha ani lo chuan ka bula I cheng thei to lawang ti in a vo fiama gym chuan ngai koin ka chuak don ti in an in chu a chuasana anu chu tukvera lo dakin engma I hrethiam si lo mo ka fapa inun nge chu nangman boral na lam ipan pui don ani sia inun chetur hi ke chuan ka hmungam lo ti in basketballa MVP ani nem nge na trophy alo don ve to chu aron the thla a gym chuan dustbin a pain ko thlera hun amang chodon ta ani
panei lo fasra ni bok school atanga hnawh chuah la tok zui anu pon a chen pui theih to lo chuan aban phak tok sual chu ati chikim hne hle ani telin alu thuk tol tola tuna chuan pathian hian a thlema setana na veng ani ber to karan ruwa doran rok bok rui lo mu na tur chuan engkim an ti du to ani daina an deuh em thin po kha musit thei zia zang an ni to lo am ang chi an ni to ani jim nu chu choloin a fapatan atong trai ve renga a fapa eroin ani telin meidil le jel a hnai tual thung rol thar malam hun eng tak nei pathian in talent thatak apek kha ani lo zonga mang kholovin misuak sual ani taber mai ni le tha kum aveya zan khatsu an thian thumin doran roka eitur la in poisa ruk an tumani miki chuan puak ruk a mufu ve bok har sa takin poisa bom an hong thei hlau ma se poisa thir hlir lo omin aruk ruk tum zok kho chu an thin rim hle a om ve ani zel tan huamin an rok ve a poisa ti tham deuh lo da ve tur hi ni pedro ero akai nuam bok aniang a moi siai mai ice cream bak aril ruwa thildang reng a omlo an zinga ruk ru pro berin ei tur chi a boi pui sia chuti lai chuan police thom an hreta rang takin tlan chu an tuma pedro ero appending tlat ti ngaina om hek lo le pedro chu kalsanin police in an manta ani andor rok lo cham chu bara kalin kok in an tuma an thiampa neutron chu tv a lo langin high school game a lo che thle ni in scholarship mu in college thataka akala nba lama lu atana ol sam to ema wangin an lo kom hi ani an din hun in khau talituk chu jim chuan poiti mel zet thian a thianpa chu clearin a in ngai tu avonga ni masala rui loin mu thei lo kol abun tir si a hring nun tham ral mek po a ui zo to lo ama po a in mangai thei to lo ani jim chu blinky muturin an ina akala kongkhar kikin blinky pa chuan a lo chhona blinky omem ti in an bia blinky reng a pa chuan a lo hrelo blinky chu lo langin a hming in phu chop a lo nia ama thlem tu blinky ngei pon anuna chiat tak ta ka chuan a lo hredu to der lo jim chu pon khovota ni kho hrelovin a tluzang thal renga ragi lo langin a chena in lama a hruaya jim chu ni hnuwa lo harin a hu zor hnap mai ragi hena chuan engwang nge ti in a zota ragi chuan zuni chena sa matina ni ti in a lo chang jim chuan ka kalangai ti in a tho thuta a korchung ipte a adam doi chu dapin a mu hau lo ragi chu zotin khonge ida i hria ila ani kha ti in a zota ragi chuan thi chhongin i oma tuna adam doi zong le amo ti in adam doi chu toilet a paisa katuma jim chuan lo dan atum ve ma se a pai ta tho ani jim chu a ina khungin a en kol topa jim safar chu mu hre om takani ragi min khong ila chin sen khat chi min leiro atul chuan kan in chem vai mai don ania ti ten adora jim chu abuai ani ber mai jim chuan engwanga min puinge ini ti in azota ragi chuan keipo nangma ang tho hian ri lo salak tang ve to alom tuna chuan ka zalen to nangpo ila zalen thuwa yang tur sham ro ti in afuya jim chu mu hil theilo ei theilo mutve chuna ala mangchia nen ram hoi tero te in anti buai renga khosik tlun hlu in ri lo zun jam chuan a thring le ta tiang khopa asafarana ani chuan ti chin achak omlo tak zet ani ni aliam ve zela jimpo apa ngai tran thil a eve thei to a ragi chuan na thokin a chu sana jim chu ama in a oma diary aziak miel thin nima sela chutia thunun tlattu an om talo chu adam doi ti chakna ala thi fel lo nen abuai le thina zan khat chu in sum zo ngang lovin a chuk le tange a daina kha mu in alo fai vung to mai ri lo boya ta alo zalen to hi ania jim chuan dollar nga min man tir te thian kan ni kha ti in adil topa drug addict hi chuan mel hriat poisa dil an ching reng thina an ma mo thin em wang chau ani daina chuan poisa thira lo pe a jim a thin rim khop
daina chuan akalsan ngal daina tak ngiel pon enga ma angai to lawani jim chuan miten omle khumfa anga khuma eizong mile lawini kha ti in a auzuya daina chuan kapiang thar dai to nangma kha alom miten om chu ti in a changlet ve bok jim chuan rui tura du si sum anei si lo adu lo le a hre ber in zor chu atum ve ta a gei ho mun pui chu panin a inzur ta top mai le rui lo awangin mi pa po a kopre ta lo putar sum nga tak tak hmeichhia aya mi pa it an lo tampok nen jim chuan dor tu a mu thuai mi tui tla chungin rui lo awang chuan a an pui a kop ta hial ani a ril ru chu ana ma se rui lo awang chuan mi ang lo ani ber to a thian pa mi ki nen in mu in dollar som thum panga ka nei damdawi zongang ti in a bia mi ki po alo trong to khop damdawi an zonga an la fel an han te su bum an la tok zui thinrim takin an mani bum tu chu an zuya mi ki chuan kan that khopang che ti in a au tur mai rui lo awang chuan poisa kan nei to lo ani rui lo zur pa chu in chungah tlan chawin mi ki chuan anang chinga silaya tinin kan poisa min pelet ngal ro ti in a vowa a oma a tham chu atlapal hlau mai mi ki chuan jim ne na tual kan that der mai ti in a hlau thong le jim chuan ka tel ve lo ti in a ma a thian te phat san du lo tu po kha rui lo awangin a ril ru adang zota mi ki chu police in an mana jim be dong lutuk chu anu ina kalin anu puina avadila anu chuan pui mai po adu ma se rui lo ati na tur tan chuan a pui du lo ani jim chuan dollar som panga min pero boina ka to khopui chu san kangai ti in adila anu chuan ka nei lo ti in kongkha akhar jim chuan nu kana asin ifapa himo pui kangai khongain min chan chuak ro engtin nge ifapa I hoisan thei pui kangai sin ti in anu kongka bula chuan atrapom homa anu nge pon afapa chu lau to in police a khola ka kongka bula mi sual chem keng om ka ina ron lu lui atum ti in police a hrila police chuan jim chu an lo manta ani sin to bera chuan rui lo ngai in mu khom na jim lo langin kharuk zet zel atan nuwa achuak ve miela a testimony so in rui lo ti chin poizia atar langani